Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Lekria inchhawng chungah chuan pindan ruk hi a awm a, chu pindan ruk chu vaivut bawlhhlawh leh maimawm ril te in a khat luk mai a, inchhung bungraw hlui eng eng emaw dahkhawmna hmun a ni. Tuma tlawh zen zen loh a nih avangin pindan awm dan chuan hlauhawm hmel a pu a, thlahrang thawnthu an sawi thin pindan ang hmel hi a pu a, chuvang chuan thlahrang hlau te tan chuan a ṭihbai awm hle a, chutih nak a laiin Chanchin sawi tur a nei leh nghal a. Legria chuan tun hmain Negro nu pakhat he pindanah hian ni tam tak a tan tir a. Chu nu chuan he pindanah hian eng thil nge a tawh tih tuman chiang takin sawi thei lo mah sela, rei vak lovah chu nu ruang chu la chhuakin an phum tih erawh chu mi pahnih khatin an hmuh atangin a ṭihbai awm dan hi bawiho zinga titipui ber a lo ni ta a. Legria hi puithuna la run mi a ni a, sakhua a innghat mi a ni lo a, ramhuai leh thlahrang awih mi a ni a. A tir atangin chu pindan chu a rilruin a nel vak lo sa reng a, chuvangin chu pindan chhung chu sawi loh a bul hnaiah pawh a kal zen zen lo. Chu pindan nena inkungkaih chanchin chu Negro ho zingah a darh zel a, rum thawm te Inhau ri te, anchhe lawh ri te, inhnek bur bur thawm te, inchawhpawlh a ri nuaih nuaih thin ni awmin an sawi luai luai mai a ni. Chu thu chuan rei lo te ah Lekria beng a thleng thuai a, a tir atanga a nel loh sa vei nen chu titi a han hriat chuan a rilru a ti buai zual hle a. Chuvangin, tuman sawi tawh lo tur leh tu pawh chu pindan hrang anga sawi an awm chuan pindanah chuan tan tir an ni ang tiin thupek a chhuah ta hial a. Lekriain a pindan ruk chu a hming thang hle mai. Chuvangin tuman an sawi ngam ta lo va, a lawnna kailawn sira kawng pawh chu tuman an zawh ngai lo avangin pindan leh inpui inkar kawng chu a thimna a rei ta hle. Kasi chuan a zalen theihna tur kawng a suang tuahna ah Legria dawih zepna leh pindan ruk chu chhawr tangkai a rilruk ta a. A pindan chu pindan ruk hnuai chiah a awm a ni a. Nikhat chu Legria hrilh lawk lem lovin Kasi chu pindan dangah a lo insawn a. Chutia a insawn chu Legria'n a hmuh chuan a hlauthawngin mak a ti hle a. Hey, ka si, engti zia nge ni? tiin a zawt a. Engmah ni lo ve, pindan dangah ka insawn emaw niang ka ti deuh a. Enga ti nge? Engmah ni lo ve, insawn ka duh vang mai a nia. A, he nu hian eng nge maw i hriat le? Tui taka mut ve ka duh alawm. A hma pawhin mu tui lovin engtin nge i awm? Chungte chu i hriat duh chuan ka la hrilh dawn che nia, tiin ka si chuan pawlawh deuh takin a chhang a. Engtin nge han sawi teh? A, engmah a ni lo, hre mah la i tan a tangkai chuang hleinem. Rum thawm te, kal ri thiap thiap te, a chang phei chuan lum tep tep ri te, Pindan rukah khian zanlai vel atang hian ka hre thin a, zing lam thlengin a ni mai. Ka muhil thei thin lo a ni. Eng a? Pindan ruk chhungah maw? Tu nge ni ang? Lekria chu a ṭim uai uai a, mahse za lo chungin a nui lui vel a. Kasi chuan mit khap pah a Lekria en ran chungin, Engte nge min hrilh teh, nang pawhin i hre bik tawp nang? Lekria chuan Kasi chu hrui hrualin a vua a, a pindana a tlan luh hnuin a rawn leh hawi leh a. Va riak chhin ve la, i hre mai ang chu. Va chhin ve rawh, a ti a, kawngka a inkalh khum ta daih a. Lekria chuan a hlau ta hle a, a inseh ruh hram a. Pindan chhungah chuan a vei tawn sek na a, a rilru chhungril chu a nghawr hle a. Kasi chuan a thang chu Lekrian a dai tan niin a hria a, chuvangin a tum dan chu chhunzawm zel a rilruk ta a ni. Pindan rukah chuan bang awng te deuh hi a awm a, chu awngah chuan saidawi um ruak a vuah a, bang awng thli in a chhem apiangin saidawi um chu a chhem ri her her thin a. Rei vak lovah pindan rukah thawm a awm tih a hre ta a, a hma a thlahrang chanchin nena inzawm remchang takin a thang leh ta a. Mahse chu thu chu tuman Lekria hriatah an sawi ngam lo va. Mi zawng zawng hawi her vel chuan chu pindan chu an ṭihkhai en deuh vek a. Chuvangin Lekria chuan a hlau ta telh telh mai a ni. Kasi chu suma lei bawi a ni tak na a, hmeichhia a nihna atangin Lekria chu hnuaichhiah theihna a nei tlat a, chutiang hun remchang chu engtia hman tur nge tih pawh Kasi chuan a hre chiang hle. Kan sawi tak thil kal hmang leh awm dan a thlen atanga zan hnih khat hnuah a chawlh hahdamna pindan chhunga thuk bulah Lekria chu a thu a, pindan chhawng chu a melh kual vel sek a. Pawn lamah chuan thli a thaw vuk vuk a, in pum chu chu thli chuan a chhem ri rum rum a, tukverh kawngkhar te a chhem ri thuai thuai a, a chang phei chuan meikhu chhuahna atanga thli lut chuan thuk a vut te chu a chhem khu rum rum a. Lekria chuan chanchinbu a chhiar a, Kasi chuan hla vak lo atangin thuk chu a en reng a, rei deuh hnu chuan chanchinbu chu a dah a, dawhkan chunga lehkhabu inkhup chu a hre chhuak a. Chu lehkhabu chu a hmaa ka si chhiar a dah. Tualthah chanchin leh thlahrang lam ziakna thawnthu tawi bu a ni a. Lehkhabu a hmuh chuan lungtena ngaina lo ni awm takin an ner khum vel a. Mahse lehkhabu chu a la a, a keu kual a keu kual a. Chutia tipah chuan a chhung thu chu a chhiar palh hlauh a, phun nuah nuah chungin lehkhabu chu a dah ta a. Thlahrang tih ang vel hi i awih lo a ni lawm ni ka si? Lekria chuan chai che a thuk thai pahin a zawt a. Chuti chung chuan ho mai mai Riva eng emaw hriain i hlau leh tho si a ti a. Aw ka awi emaw awih lo emaw enge pawi tiin bung deuh takin a chhang a. Ka naupan laia tuifinriat ka fan tan tir atangin hetiang thawnthu hi chu ka hre hnem tawh lutuk. Mahse, hetiang ho hi pakhat mah ka awih lo, dawt vek, awmze nei hlei lo, chhete pawhin ka hlau ngai lo. Ka si chuan Lekria chu a en ran a, an mit leh mit a intawn apiangin a chi ai deuh tlat zel mai a. Chutianga ri bengchheng chu thli thawt vang te, sazu tlan thawm te aniang. Heng sazu ho hi an nia sin, an thawm a ring thei teh a nia. Lekria chu a awm a nuam lo tih ka si chuan a ngaihruat thei a, chuvangin tawng miah lovin a en reng ringawt a. Hey, hmeichhia, sawi ta che. Chu zawng chu a ni mai lawm ni? Sazu tih ang reng tlan vel mai mai a ni lawm ni? Aw, sazu mai maiin maw i chahbi kalh tlat hawng a lut thei ang. Engtin maw? Enge i sawi? Kawngka hawngin a lut i tia lo. Chuti ngawt chu ni mai lo ve ka rin thu a nia. Han sawi teh, nang, nang khan enge i hmuh? I hriat duh leh a hma a ka riahna pindanah mu chhin mai la. Enge? Chu pindan ruk atangin a lo chhuk em ni ka si? Eng chu maw? Aw, engmah ka hrilh si loh che. Lekria chu pindan chhungah chuan a vei tawn sek mai a. Hum, i sawi chu ka lawn anga ka han en ang. Zan in ngeiah ka lawn anga, puak ruk pawh ka keng ang. Lekria chuan chhuat a per a, anchhia te a lawh leh ta mai mai a. A, engah nge anchhia te i lawh rawk a? I anchhe lawh chu tu nge hria se i tih? Chu, enge ni ta ngai? Enge? tiin Lekria chu thlabarin a phi ta ruai mai a. Pindan kila Sanapui dar 12 vawri a lo ni reng mai a. Dar 12 a rik chuan kan hmu ngei ang le. Kasi chuan pindan ruk kailawn panna kawng chu hawngin Riva ngaithla ni awm tak hian kawngka ah chuan a ding a. Chu, enge ni le? Chung lam a kawk a. Thli thaw a nih chu, pawnah thli a tleh tih i hre na nge? Lo kal rawh, lo kal teh Simon, Kasi chuan Lekria chu zawi sap hian a ko a, kaiṭenah a hruai a. Chu chu enge tih i hre lo maw? Pindan rukah chuan eng emaw hi a ri her her mai a, Lekria khup chu a sai hlak hlak a, a hmaiah chuan thisen a awm tawh lo. I silai va la ila a tha ang ka ring, nuihsawh deuh hian a ti a. Chu le, a chhungah a lut tawh a ni awm e. Han lawn la, han en ta che. Ka si chu nui chungin leihlawnah a lawn chho va, a lehhawi a, Lekria chu a ko leh a. Hey! Hey! Lo chhuk vat rawh. Ka si chu a nui tlawr tlawr a. Lekria chuan pindan ruk kawngkhar inhawng ri chu a hre ta a. Thli a rawn thaw thut a. Lekria mawmbati ken chu a thi ta a, thlaphang au ri ruai ruai hriain a inhria a. Lekria chu inleng kawmna pindanah a tlan lut a, reilo te ah ka si a lo thleng ve a, a hmai chu a dang vek a, thlabar hlauthawng ni awm takin a lang a. Engtin nge i lungawi em? Awm mai teh ka si. Aw, enga ti ta si nge? A chunga lawnin kawngka ka han khar mai alawm. Enge pindan rukah chuan enge maw ka han hmuh, enge maw ka han hmuh i ring em ni? Chu chu i hun a ni lo a nia lawm. Eng pawh ni se ka riaksawn hi chu ka van nei reng reng. Chutianga ka siin Lekria mizia a finfiah hnu rei vak lovah a tih tur chu a tan ta nghal a. A hmasa berin chu pindanah chuan Emily-ni nena an ei tur leh silhfen te a rukin a chhek khawl a, tichuan pindanah rei tak an biru thei dawn a ni. Chumi hnu chuan nikhat chu Kasi leh Lekria chu tuisen lui kam hla vak lo khaw pakhatah an leng a, an kal pah chuan Kasi chuan kalkawng te chu ngun takin a chhinchhiah a. Chutianga inbuatsaih lawkna pawimawh zawng zawng a tihfel hnu chuan an zalenna theihtawp chhuah a bei tan turin thutlukna a siam fel ta a ni. Tlai lam a ni a, Lekria chu thenawm huana a len avangin inah a awm lo va, pindan chhunga Emily-ni chu inbuatsaihin a intel fel vel mek a. Le, i kal ang le, Kasi chuan Emily-ni hnen a thlen rualin a ti a. Chuti tur em ni? Tuna kan kal te chuan min hmu vek dawn asin. Hmu sek sek rawh se. Min hmuh ngei tura ti lui ka nia, in hnung lamah khian kan chhuak ang a, tirhchhiah ho insei lam atangin kan kal ang. Tichuan, Sambawfa leh Kuimbawfa ten min hmu ngei ang a, min hmuh rualin min rawn um zui nghal ang a. Keini duhawmah kan tlan lut ang, ui hruai turin an kir leh rih dawn a, chutih chhung chuan tui chhung atangin in lamah kan kawi lut leh daih dawn a ni. Tui chhungah chuan uiin sul hnu an chhui thei dawn lo a ni lawm ni? Chutah ina mi zawng zawng min um turin an chhuak vek dawn a ni. Keini chu in hnung lam atangin pindan rukah kan tlan lawn hleuh dawn alawm. He pindanah hian rei tawk fang kan awm a ngai dawn a, chutih chhung chuan min zawng ngat ngat ang a, hlauthawng miah suh, pindanah khian engkim ka ruahman fel vek tawh a nia. Ka u, fel takin i lo ruahman sa vek a nih chu, le lo kal rawh, i kal ang. In hnung lam atangin a ruk te in an chhuak ta a, vanah chuan thlano a eng tan riai tawh a, huan sira dum awmna an thleng a, chutih lai chuan awri an hre ta a. An ri hriat chu an beisei, Sambov-a leh Kuimbov-a te ni lovin Lekria rawl ngei a ni a. Emily-ni chuan ka si banah a chelh a. Lekria chuan ding turin a au tuar tuar a, an ding duh chuang lo va. An tlan zel a. Lekria chuan in lam hawiin, Hey, Sambov, Kuimbov, in vaiin lo tlan vat ru. Hmeichhe pahnih kha dumah an tlan lut ta daih mai. Lo tlan vat ru. A man thei apiang dollar nga ka pe ang. Ui pawh kha rawn chhuah ula, Tiger leh Fury te kha rawn chhuah vat rawh u, tiin a au chul mai a. Chutih lai chu bawi ho lo sul haw hun lai a ni a, an pu hnenah an tlan nghal a. A then chu thamna beisei a kal an ni a, a then te erawh chu thupek dodal ngam loh vanga kal an ni bawk. An inthen darh sung sung a, ui an bauh tuar tuar bawk a, Man thei lo ta ila silaiin kan kap ang em ka pu? tiin a pu silai pek chu kengin Sambawfa chuan a zawt a. Aw, ka si i. Ka si i chu i duh leh kap rawh, ani chu thi tawh mai se a tha. Mahse, nula i kha chu kap suh. Khaile, a man apiang dollar nga, a umtu zawng zawng zu no khat theuh ka pe ang. Lekria chuan Sambov-a a chhan zawhah an zavai a lam hawiin a sawi a. An zavai chuan meichher chhi a au chuah chuah chungin dum chu an luhchilh ta a. Chutih lai chuan Kasi-i leh Emily-ni chu in lamah an kawi leh daih tawh a. Hmanhmawh rawh ka u, min rawn nang palh ang e. Hmanhmawh lutuk suh Emily-in dum hmunah min zawng ngei ang a, chutih chhungin a chungah kan lawn daih dawn alawm. An pahnihin hnung lam atangin inchhungah an lut a, Kasi chuan Lekria ipte a chahbi a la a, Lekria pawisa dahna dawhkan a pan a, pawhdawh a tangka nawt thenkhat lain hmanhmawh takin a chhiar a. Khatiang chu ti suh ka u, Emily-ni chuan a ti a. Ti suh i tia lo, engah nge ka lak lovang? Kan kal dawn chauh a ni lawm ni? Pawisa neih hi a pawimawh tlat, pawisa awm chuan eng pawh a tih thei a ni lawm ni? tiin Kasi chuan pawisa chu a ipah a khung ta vek a. Tikha chuan mi thil ru kan ni mai lo maw ka u? Zawi te hian a ti sap a. Ruk ru a, elhsen hmel deuh hian a nui rah rah a. An nin kan taksa leh rilru zawng zawng an ruk hi i ngaihtuah lo vem ni? Heng pawisa pawh hi a ruk kan chhuhsak ve a ni mai lo maw? Mi rilṭam te, mi rethei te, hna hram thawktu te hnena a ruk a chhuhsak vek a ni. Le, lo kal la, pindan rukah hian i lawn daih ang. Mombati pawh ka chhawp vek tawh, lehkhabu chhiar tur pawh ka dah bawk. Engti kawng mahin a chhung khi chu An rawn zawng dawn lo. Lo lawn teh reng pawh ni se, thla hrangah ka chang anga ka lo tih thaih mai dawn alawm. Tichuan pindan rukah chuan an lawn ta daih a. A chung hi an rawn zawng lovang tih hi a chiang ang maw ka u? Tiin an thlen hnu chuan Emily-ni chuan hlauthawng deuh takin a zawt a. Zawng ang hmiang, lekria ngei lo lawnin rawn zawng ang hmiang, mahse ani chuan a rawn zawng dawn lo. Chumi hnu chuan pindan chu a reh ta vang vang a, Kasi chuan French tawng lehkhabu a chhiar a, Emily-ni chu mutna siam sa ah chuan a tlu zal a, a hah deuh bawk a, a muhil ta mai a. Reilo te ah mihring rawl leh ui bauh ri avangin Emily-ni chu hlauthawng thla barin a lo tho va. An lo haw ta a nih chu, engmah hlauh tur a awm lo. Helai awng atang hian han bih teh a hmuh theih vek a nia, Kasi chuan thlamuang takin a ti mai a. Tawng vak suh an hre palh ang e. Hre sek sek rawh se, hriat poh leh an rawn hnaih ngam lo telh telh mai dawn a ni. Kan thawm an hriat chuan thla hrangin a tih tha emaw an ti dawn a, engmah hlauh tur a ni lo. Rei vak loah zan thim reh thuap mai chuan in pumpui chu a khuh zo ta a. Kawng a tawp chuan khua kan hmu a, zan a ral a, khua a var thin. Tawma hian bawi nun kawng thui tak a pal tlang tawh a, a hmasa berin pangpar mawi tak vul chukna hmun a pal tlang a, chumi hnuah a hmangaih leh ngainat tak te nena inthenna kawng a dai leh a, mahse a nun ram chu Ni zung eng mawi takin a chhun ruih thliar kar thleng ang maiin nun hlimawm tak a tawng leh thung a. Chutiang chuan a phuarna hrui chu pangpar hrui leh pangpar tel ang maiah a ngaih theih a. A tawpah chuan a nun chu ni engin a liamsan zan thim hnuaiah a lut leh ta a ni. Vana arsi chu khawchhak lam kawl kilah a intar va tawh a, thlifim a tleh heuh heuh a, ni zung pawh a eng tep tawh. Lekria chuan ni tam tak ka si leh Emily ni te chu zawng mah se a man thei chuang lo va, chu chuan a thinrim a ti so sang sauh a, a hrilh hai hle a, a thin ur chu Toma chungah bawk a pakai leh ta a ni. Ka si leh Emily ni umna ah khan bawi tam tak an tel a, Lekria huan ri a bawi te pawh an tel hlawm a, chuti chung chuan Toma chu a tel ve lo va. A hnena Pathian thu ngaithla thin bawi thenkhat pawh an tel bawk hek lo. Dik tak chuan Lekria chu Toma chunga a lungawi loh zualna a rei tawh a, chuti khawp a a diriam a, a ngaihsak chung pawh a zam lo leh tlawm lo va, amah dodala a ep tlat mai chuan a ti lungawi thei lo a ni. Tunah pawh bawi umna zinga Toma a tel lo chu a thin ur a, a man theih lo avangin a thinrim leh zual a. Ka ngei che u a nia, ka ngei tak meuh che u. Lekria chu chumi zana a bawi tan bo um haw lungawi lo chu a inhrosa nasa mai a, a mu chu a tho a. He pa hi ka bawi a ni lovem ni? Engvangin nge ka hneh theih loh? Turin chhanin nge min cho tlat le? Lekria chuan eng emaw hum sawm tum ni awm fahran hian a kut tum chu ruh takin a hum a, a vilik vel a. A tuk zingah ka site zawng tur bawk chuan hnung zuitu hruaiin a chhuak leh ta a, anni ho chuan dum leh dil vel chu kawng ro nei taka huala zawn an tum a. Lekria chuan thutlukna pakhat a nei a, vawiina ka site an man chuan eng pawh ni se an man loh vaih chuan Toma chu vuak a dawp vel a tum ran a, a inseh ruh lawk teuh mai a, a thisen chu a so bulh bulh tawh a. Umm, min zawng turin an chhuak leh ta, Kasi chuan bang awng a bih chungin Emily-ni chu a hrilh a. Tualzawlah chuan sakawr chungchuang pathum chu kal mai theiin an inpeih sa thlap a. Negro ho ui kaih pawh tal chhuah tumin an bauh lauh lauh bawk a. An chheh vel huan atanga tanpuitu tur te pawh an lo thleng vek tawh a. Lekria chuan a mibo zawnpuitu tur te chu zu a hrai theuh a. Kasi chuan a bihthlakna bang awngah chuan a beng a dawh a, pawn lama an thusawi chu a ngaithla a. Nakin deuhah chuan a lo thu chhuak a, I tan chuan ni lo se, ka zuang chhuak ang a, ka inkahhlum tir ang, Emily-in ka ti tak tak alawm. Ka tan zalen hian enge awmzia a neih? Chhuak thei pawh lo ni teh reng ila, ka fate ka nei leh thei angem? Enge awmzia a la neih? Emily-ni chu room chungin a bia a. Emily-ni chuan ka si thlaphang hmel a hmuh chuan a hlauthawng ta em em mai a, engmah sawi thei lovin ka ka si kut chu dim takin a chelh a. Khatin ti suh, naupang, keimahah hian hmangaihna hi a chawr no leh theiin i ring em ni? Chutiangin thu sawi ma ta che, ka u ka si, i zalen hun chuan i fanu pawh i hmu leh ang chu. Eng pawh ni se ka u, Kei hi i fanu ka ni mai alawm. Ka hria asin, kei chu ka dam chhungin ka nu hi ka hmu tawh dawn lo. Nangin min hmangaih emaw, hmangaih lo emaw, kei chuan ka hmangaih reng ang che. Ka si chuan Emily ni lak atanga naute tawngkam thianghlim tak ang mai a hriatin a thinlung a khawih hle a. Emily ni sirah chuan a thu a, a sam a chulsak heuh heuh a, a mittui a parawl teuh bawk a. Aw, ka fate ka ngai lutuk. Hmuh ka chak emai. Ka si chuan a awm a chum a, he ka awm chhung hi a kehsawm ta vek emaw ka ti thin a. Pathian hian ka fate min hmuh tir leh ngai a nih chuan a lam ka hawi ngei ngei ang. Pathian hi ring rawh ka u, Pathian hi kan Pathian a ni asin. Pathian thinur hi kan chungah a tla a, min hnuchhawn tawh. A ni lo ka u, Pathian chuan englai pawhin min veng dawn a, chuvangin lunghnur mai tur a ni lo, kan tan beiseina hi engtikah mah a reh lovang ka u. Lekria te chu beidawngin an lo kir leh tawh a, ka si chuan thil awm dan zawng zawng chu bang awng atangin a hmu vek a. Lekria chu sakawr atangin a chhuk a, chau takin inah a lut a, a hahchawlhna pindanah chuan a tlu lut tawp a. Hey, Kuimbov, Toma hnenah va kal teh. Tun thil zawng zawngah hian ani hi a hnukpui ber a ni a, amah kan zawt ang, tiin Kuimbov-a chu thu a pe a. Kuimbov-a leh Sambov-a hi inngeih lo tak an ni a, an rilru inrem thei thin lo mah se, Toma huatna kawngah chuan an thurual thlap a. Lekrian Toma a rawn hawn tirh lai khan Toma chu anmahni aia tih lal leh chawisan a tum tih an hre ran a, chuvanga Toma chu hua a, a chhiatna chu duh ve ve an ni. Koimbov-a chu a pu tirhnaah chuan a kal nghal vat a, Pu Toma chu ui thi hnuhin a rawn hnuk a, a hnuh pah chuan a vauin a nuihzat bur reng bawk a, dik takin Koimbov-a tawng ri chu a hre chuang lo. An ni hi hlau suh, an ni hian i taksa an tihhlum bak piah lamah i chungah engmah tih theih an nei leh tawh dawn chuang lo tih ri chauh a hre zawk a. Tichuan a tawpah ani chu a zalen anga a in a thleng tawh dawn a ni tih rinna in a lo thleng a. Hey, Pu Tom, ka that dawn che tih i hria a ni lawm ni? Lekria chuan a kawr nghawnga ṭham chungin a zawt a. A nih leh a ni tawh mai ang chu, ka pu. Toma awka chu a zaidam lei leng khawp mai a. Hum? Hmeichhe pahnih kha khawiah nge sawi rawh? I sawi loh chuan thi turin inbuatsaih nghal mai rawh. Toma chu a ngawi reng a, Ka zawh che chu i hre na nge? Sawi ta che, engmah sawi tur ka nei lo ka pu. Eng a? Enge i sawi? I hria a ni lawm ni? Toma chuan a chhang lo. Sawi ta che, i hria a ni lawm ni? Lekria chuan a hnek chawrh a. Hria e, ka hria asin ka pu. Mahse, ka sawi thei lo, thih ka ngam. Lekria chuan thawpui a la huai a, a hmai bulah a pawt hnai sauh sauh a. Hei, Toma, ka tih tak tak loh che i ring a ni maw? A tha e, siam that theih i nih beiseiin ka nghak che a, tunah chuan ka thu ka ti tlu tawh. I thih thlengin i thisen far khat te te in ka siak chhuak ang a, ka that dawn che, thinrim tawpin a sawi a. Tawma chu a dak chhuak a, a pu chu a en a. Ka pu, i dam loin emaw, buaina i tawhin emaw, a nih loh leh thi dawn tepin awm pawh ni la, tanpui che ka inhuam reng a. Ka lung chhunga thisen hial pawh hi ka pe ang che. Enteh ka pu, i tan englai pawha rilru hrehawm theihna tur chu bawhchhe lo turin ka duh che a. Ka pu, i duh tawkin min nghaisa rawh. Pawi ka ti lo. Retheihna ka tawrh tur chu rei lo te alawm ka pu. Mahse nang chuan buaina tawp thei lo i tawk dawn a ni. A titu a thar, a tuartu a hlui tih a ni lawm ni kha ka pu, a ti a. Chu thu a hriat chuan Lekria chu mak tiin a kun reng a. Chawp leh chilh thilah chuan Lekria chuan Pathian thu pek hria ang hialah a inngai lai lawk a, mahse a hei der a. A rilru chu Setana tirh kahah a inlet thut a, Pu Tawma chu a vaw thlu ta tawp mai a. Chumi zana Tawma tuarna chu hawrawp fanga ziak chhuak theih loh khawp hialin a nun rawn thlak a, a buluk a ni. Mahse, chu ram dan chuan chutianga nun rawng thei turin a phal tlat a, Pathian biak intelah chuan an hmui an chip tlat mai si a. Tawma chu a awmna buk chhungah chuan a tlu der mai a, amah chauh a tlu ah a inngai a, mahse a nihna takah chuan amah chauhin a awm lo. A thinlungah chuan Pathian hmangaihna ropui zia a lo lang a, Pathian chu a kianga awm rengin a hre tlat a ni. Tawma chuan a tawrh nat em avangin a hriat zawng zawng chu puan mai a rilruk lailawk hial a, a dik takin ka si suangtuahna chu a hre lawk vek a. Mahse, rinna nghet tak a nei avangin a insum leh thei ta a ni. Ani chu Pathian chauh ngaiin a tawngtai a. Thihna khawp a ni tawh ka pu, Sambawf a meuh pawhin chuti khawpa vuak leh nghaisak pawha a rilru tlawm hauh lova tuartu Pu Tawma chu mak a ti ta hle mai a ni. Chhunzawm zel ru a puan hma chu a thisen a far fep fep chhung chuan A thih hma loh vuak zel tur. Tawma chu a rawn meng dek dek a, I va han khawngaihthlak tak em? Nang hian ka chungah hei bak enge i tih leh theih? Mahse, ka ngaidam che, a tih zawh chuan engmah a hre ta lo va. Lekria chu Tawma thi tawh a ngaiin a chhuak ta a, Sambawfa leh Kuimbawfa chu Tawma sirah chuan an awm rih a. A rinna ngheh zia leh zam hauh lova a thusawi te chuan an thinlung suahsualna a khat chu a chhun tlang ta hial a. A harh lehna turin an enkawl ta a, puan an phah sak a, a hliam chu silin an hru fai a. Aw Tawma, i lakah kan va nun rawng teh lul em? Kuimbawfa chuan a ti a. Enteh Tawma, Isua Krista chu tu nge? Min han hrilh teh, tiin Sawmbawfa chuan a zawt a. Sawmbawfa zawhna avang chuan Pu Tawma rilru chu a lo harh leh deuh a. Ani chuan misual pahnih chu Pathian thu leh Pathian thih dan te chu tawi tein a hrilh a. Chung chu tun hmain kan lo va hre ngai lo em? Sawmbawfa chuan mak tiin a hlau a. I chhiahhlawh te hi ngaidam ang che Lalpa, tiin Pu Tawma chuan Sambawfa te pahnih tan a tawngtai sak a. Chumi hnu ni hnihnaah tlangval pakhat hian Lekria huan chhungah sawkawr tawlailir a rawn khalh lut a, amah chu Zawrsel bia a ni. Pu Tawma pu pahnihna Saint Clair-a a thih khan Pu Tawma hmabak tur hrilhin Ofelin Pu Tawma pu hmasa ber nupui Pi Selbia hnenah lehkha a thawn a. Mahse chu lehkha chu dak in pakhatah thla khat lai a tan avangin Pi Selbia'n a hmuh meuh chuan Pu Tawma chu tuisen lui kama dum karah a lo khawsa daih tawh a ni. Pi Selbia'n lehkha a hmuhin ngai pawimawh hle mahsela a hmuh lai chuan Selbia a na hle mai a, Pu Tawma chu a ngaihven mai thei lo va. Chuti chung chuan Pi Selbia chuan Opheli lehkha a a tarlan ukil hnenah lehkha ziakin Saint Clair-a bawih leitute a ngaihven zui a. Hun rei vak lovah Pu Selbia chu a thi ta a. Pi Selbia chuan puitling ve ta a fapa Zawr Selbia tanpuina in a pasal hna an han ching fel phawt a. Chutih chhung chuan Saint Clair-a ukil hnen atanga chhanna lehkha a hmu a. Tawma chu lilama hralh a nih leh a leitu dik tak an hriat theih tawh loh dan a ziak a. An nufa chuan hreawm an ti em em a. Thla tlem deuh a liam hnu chuan Zawrselbia chu chhim lamah a kal a. Pu Tawma zawng chhuak leh a, lei let turin tangka pawh a keng nghal bawk a. Chutianga zawng zel chung chuan Lekria huan hi a lo thleng ta a ni. Zora chu Lekria inchhungah a lut a, Lekria chu a chawlhna pindanah a va hmu a, a lo lawm a. Ni e, Olin atangin Tawma tih hming pu bawi pakhat i lei tih ka hria a, ani chu ka pa huan a thawk tawh thin a ni a, ka lei let leh thei angem tiin ka lo kal a nia, a ti a. Lekria chu a mitmeng a danglam zo ta a. Ni e, amah chu ka lei ngei a, ka tisual lutuk a ni, ka lei hi ka chhiat phah nasa, mi tlak tlai lo tak a ni. Ka ina hmeichhe pahnih tlanbo turin a tanpui a, an awmna a sawi duh hek lo. Chuvangin na thamin kut ka thlak a, a thi tep tawh a lo ti a. Lekria thusawi avang chuan Zawrselbia thinrim chu a sen awp awp mai a, tunah khawiah nge a awm? Amah chu hmuh ka duh tlat. Sawta insei chhungah sawn tiin Zawra sakawr chela lo nghaktu Negro naupang pakhat chuan a lo hrilh a. Lekria chu Negro naupang bulah chuan a va kal a, a vauin a hrawk a, a pet hrep a. Zora chuan engmah sawi set set lovin Negro naupang hrilhna insei panin a kal ta nghal a. Pu Tawma chu insei chhunga a tlukna ni hnih a ni tawh a, a chauh tawh em avangin na pawh a hre tawh lo hial a. Zanah chuan a thianten a rukin an tanpui thin a, mi thenkhat chuan an tawngtai sak a, a then an tap thung a. Kasi chuan pindan ruk atangin engkim a hmuhin a hria a, zan khat chu huaisen a chhuah a, Pu Tawma hnenah a kal a, amah leh Emily ni avanga a tuar a hmuhin a lungchhia a, a tap a, Pu Tawma tan a tawngtai sak ta a ni. Zora chu inseiah chuan a lut a, Pu Tawma a hmuh chuan a lu a bing mup a, a rilru a na hle bawk a, a ni thei dawn em ni? A ni thei ang maw? A thil hmuh chu a awih thei lo hial a, phun sep sep chungin Pu Tawma sirah chuan a ṭhing ṭhi a. Pu Tawma, Aw Pu Tawm tiin an ko a. Pu Tawma lu chu tlemin a rawn che hret a, Lal ṭawngṭaina thu a chham a. Pu Tawm, han tho teh, Pu Tawm, min han en teh, Zora ka ni. Pu Tawm, min hria a ni lawm ni? Pu Tawma chu a rawn meng dek dek a. Pu Tezawr a awri chu a tham riai a, Pu Tawma chu tlemin a lo harh deuh a, a lo phur leh deuh a, a chakna sawm khawmin a kut a kuang kuah a, a mittui a far ta zawih zawih a. Aw Lalpa, mal min sawm rawh. Anni hian i chhiahhlawh hi engtikah mah an theihnghilh ngai dawn lo va, chuvangin Lalpa chhiahhlawh thi tur chu a lungawi a ni. Lalpa, i bawih hi mal min sawm ang che. Aw Pu Tawm, i thih ka phal lo, nangmah lei turin ka lo kal a nih hi. Pu Tawm, inah ka hruai haw leh dawn che lawm. Inah ka hruai haw leh dawn che lawm. Aw Pute, i lo kal tlai lutuk a ni. Lalpan min la tawh a, ka beisei thin in ropui chu ka thleng dawn ta. Vanram chu Kentucky buk te aiin a tha zawk, ka pute. Aw Pu Tawm, i thi dawn hleinem, i tawrhna ka hmuhin ka thinlung a na a ni. I va han khawngaihthlak tak em, Pu Tawm. Ka khawngaihthlak loh Pute, tun hma kha chuan ka khawngaihthlak a, mahse tunah chuan a ni lo. Tunah chuan vanram ka thleng tawh dawn, hnehna ka chang thei ta. Pathian ropuina avangin hnehna ka chang ta, ka Pute. Zora chu a hnuk a ulh a, a tawng chhuak thei ta lo va. Pu Tawma chuan a sawi zawm leh a, Pikhlawi chu he thil awm dan hi hrilh suh ang che, vanram ka thlen tawh thu leh ka kiangah Pathian a awm reng tih chauh hrilh ang che. Aw, ka fate chu ka va han ngaihtuah tak em, ka hnung rawn zui theuh turin han hrilh ang che. Chutih lai chuan Lekria chu kawngka ah a lo dak a, Zora chuan a lehhawi a, Misualpa, engtik nia emaw i sual maw i la phur ang? a ti ta mai a. Chutin Timata che Pute, ani pawh Pathian fa a la ni ve maithei asin, Pu Tawma chuan a ti a. A theih loh, hetiang mi hi vanramah pawh ka hmu peih lo ve. Tawma chu a chau ta a, a thaw rang sek sek a, a hmel erawh chu hlimin a khat a. Theihtawp chhuahin kam khat chauh a tawng leh a, Krista hmangaihna a beisei thu a ni a. Theihtawp chhuah a hlim hmel puin a ral ta riai riai a ni. Zora chu Pu Tawma kiangah chuan a ding a, Lekria lam hawiin, Nang chuan i duh tawkin i nghaisa tawh a, a ruang hi chu min lei tir rawh, ka la anga tha takin ka vui dawn nia, a ti a. Nekro ruang te chu engtik lai mahin ka hralh ngai lo. I duh leh la la, i duh duhna ah phum rawh. Zora chuan a sira entu Nekro ho tanpuina in Pu Tawma ruang chu a tawlai lirah a hlang a. Zora chuan a kawr chung chu ruang zalhna turah chuan a phah a. Hemi chungchangah hian nang hi court ah ka report dawn che ni. Report ta che, khawiah nge i lama tang tur thu hretu? Zora chu a fimkhur tawk lo a ni. A ni tak a, Lekria huan hnaiah Lekria bak mi ngo tu mah an awm lo. Court ah dan anga thu hretu tling chu mi ngo chauh an ni. Negro te chu thu hretu atan court in a pawm lo. Chu tak chu Zoran a theihnghilh palh hlauh a ni. Hetiang Negro thisawn mai mai han lak run vak te chu Lekria tawng chu zen vum chunga meiling tla ang a ni. Zora chuan lir chung atangin Lekria chu a vaw vak a, tawlai lir chu a khalh ta a. Zora chuan Pu Tawma ruang chu Lekria bawihte tanpuina in hla takah tlang chungah a phum a, a vawi liam ta a ni. Zora chu thlanah chuan a thingthi a, Pathian hnena chhe chhamin rinawmna thu a tiam ta a. Chatuan Pathian hmaah chhe chhamin thu ka tiam e. Tun atang hian he rama bawi neih dan tha lo tak mai hi chawk bo turin ka bei ang, Aw Pathian, tiin. Pu Tawma thih hnu rei vak loah Lekria huan chhungah chuan thlahrang chanchin a thang leh ta luih luih mai a, tirhchhiah ho zingah hmuh leh hria an awm leh ta nuai mai a ni. Zanah pindan ruk atanga lo chhuk ke pen ri hriain in a hel kual thin dan thawmhnaw vara inthuam sang deuh mai pindan ruk atanga lo chhuk a, thim zinga bo daih a, rawn inlar leh mai thin zankhua a a vei thin thu te. Mahse, zingah chuan pindan ruk chu a inkalh dan ngai chiah a, a lo inkalh diam thin si zia te chu bawih ho zing atangin phun sep sep ri a lo darh zau zel a. Lekria chuan chung thu chu a hai der tlat a, a hre reng tho va, a hlau telh telh a, a hlauh thup nan zu a in nghek nghek mai a, nilengin a inhrosa a, zanah chuan mumang chhe pui puiin a bar a khaih thin. Nikhat chu Lekria chu khaw hla vak lovah hian a leng a, zan reh takah a lo kir a, a mutna pindana a luh hnu chuan uluk takin a inkalh hnan a, a mu ta a. Mahse, a thlamuang thei hauh lo mai a, a thla bar ru reng a, A kawngka kalh sa chu chhung lam atangin thutthlengin a do leh vek a, a lu bulah khawn var a chhi a, a kiangah puak ruk a dah a. Chumi hnu chuan tukverh kawngkhar te en nawn leh vek a, thlamuan thlaka a ngaih hnu chuan a mu ta a. A hah bawk a, tui takin a muhil nghal mai a, mahse a muhil chung chuan a rilru mitthla ah thlabar thlak tak mai thil pakhat a rawn inlar a. Chu thil chu a nu a thiah a, an tuamna A ruang an tuamna puan kha ni tlatin a hria a, rum leh au ri ruai ruaiin a rawn pawlh nghal a, a mut hmunah chuan a thla bar em em mai a. Harh leh harh loh fawmin a awm a, a pindanah chuan mi pakhat lo lut awmin a hria a, kawngka a rawn hawng a, mahse a kut leh ke erawh chu a hmu si lo, a hlau telh telh mai a, kawngka inhawng a, kut pakhatin khawnvar rawn herh mit niin a hmu a. Chhum a zin chuai avangin zan thla eng chu a phe ruai a, thil eng emaw puan var a intuam zut hi pindanah chuan a lo lut a, puan zap ri phurh phurh hi a hria a, chu puan zap ri chuan a mutna sir a lo thleng a, kut vawt nguak hian a rawn khawih a, phun sur sur hian, Lo kal rawh, lo kal rawh, lo kal rawh ti a vawi thum a sawi hi a hria a, thlanin a bual a, a hlau hle a, Lekria chu a zuang tho thut a, Kawngka va hawn a tum a, a lo inkalh tlat si a, engmah hre lovin a tlu tawp mai a, a mutna ah chuan a tlukawm ta ngal mai a ni. Chumi zana thil varin a tih thaih tuk zingah chuan inpui kawngka chu a lo inhawng a, Negro thenkhat chuan kawngpui dung zui zel a, tawlh zui zui thil var pahnih hi an hmu a, chu thil var pahnih chu Kasi leh Emily ni an ni. Anni chu an kal tlai var zak a, ni chhuah dawn hnaih chuan khaw pakhat dai bul ngaw an thleng ta a, ngaw chhunga lutin an silhfen an thlak a. Kasi chuan chhim America khawmuala cheng Negro thlah Spain nu angin thawmhnaw dum a inbel a, a lu chu rawmawl dumin pan takin a hmai pangkhing hlehin a khuah a, Emily-ni chuan tirhchhiah ni awm takin a zui a. Khawchhung luh tirah ka hri chuan ka si chuan thingrem rotling tham a lei a, thingrem khaia zuitu naupang pakhat a tul bawk a. Chutiang chuan Kasi chu tirhkah pahnih nen khawpui chhung an lut ta a ni. Kasi chu khawpui chhunga chawdawr pakhatah a lut a, hmeichhe zahawm tak angin a lang a. Kasi chuan dawra an luh atanga rei lo te ah Zawr Selbia chu a hmu a, lawng a nghak a lo ni a. Kasi chuan a hre chiang hle a, Lekria in pindan ruk bang awng atangin a lo hmu tawh a ni. Kasi pawh chu he hmunah hian hmar lama kal tur, lawng nghak tura kal a ni ve a. A tawngkam leh hawi her, a silh leh fen, a bungrua te avang chuan tuma'n bawi tlan bo a nih ringhlelh rual a ni lo. Tlai lamah chuan lawng a lo thleng ta a, lawnga an lawn pah chuan Zawrselbia chuan Kasi chu a kut a kaiin a tanpui a, pindan a ngaihtuah sak bawk a. Tuisen lui atanga Mississippi luipui an thlen chuan lawng dangah an chuang leh ta a, chuta tang chuan khualzin tlang thian tha an lo ni ta a ni. A tirah chuan Zawrselbia chuan a hriat fo tawh mi pakhat nen inang tlatin a hria a, a ngaihsakin a ngaina riau mai a, chuvang chuan Kasi chu a ngaih a tha lo deuh a, ringhlel a enah a ngai a, a tawpah chuan a chanchin zawng zawng hrilh vek a tum ta zawk a. Zawrselbia chuan Lekria hnen atanga tlanbo te chu tanpui tura a lo inpeih sa tawh angin a tanpui zel tur thu leh humhima a enkawl tur thu a tiam ta a ni. Kasi dep chiah pindanah chuan French nu pakhat leh a fanu kum 12 mi an awm ve bawk a, French nu leh Zawrselbia chu an inbe pawp ta a. A bik takin French nu Madam D. Thomas chuan Zawrselbia chu Kentucky mi tih a hriat avangin a ngaina lehzual a. A hriat duh zawng Kentucky a mi thenkhat chanchin a zawt thli thlai duh a ni. A nih leh Valte in thenawm velah Haria tih hmingpu mi pakhat i hre khiah lo maw? Ka pu huan atanga hla vak lovah Haria an tih putar pakhat chu a awm a, mahse keini nen chuan kan intlawh pawh teh chiam lo. A hnenah chuan. Zara tih hming pu mi ngo thlah negro pakhat a awm tih te i hre mial lo maw? Hre teh meuh e, Zor Haria a nia, ka hre chiang kher mai, ka nu awmpui hmeichhia nen pawh an innei nghe nghe asin. Mahse tunah chuan an awm tawh lo, Canada ah an tlan tawh. An tlan bo tawh maw? Zora chuan French pitar chu a en a, a ngawi reng a. Madam D. Thomas chu mittui baw hawkin a tap ta a. Amah kha ka nau a nih kha. Eheu! Zora chuan mak a ti lehzual a. A nia lawm. Pitar chuan mittui hru hulin a chhang a. Ni e, Pu Selbia Zora kha ka nau a nia sin. Mak ka va han ti teh lul ngai ve le. A tet laiin kei hi chhim lamah min hralh daih a, mi tha tak hian min lei hlauh mai a. Nakin deuhah chuan West India thliar karah min hruai a, chutah chuan zalenna min pe a, chumi hnu chuan nupuiah min nei ta a ni. Rei vak lovah ka pasal chu a boral a, Tunah hian ka nuṭa chu ka hmu thei mial mahna tiin Kentucky ah ka lo kal a ni, Valte. A ni tak, a u an li an hralh thu a sawi fo asin. A dik chiah, chu chu kei hi ka nia, Valte, a nih ka nuṭa chanchin. Mi ṭha tak a ni, a rilru pawh a ṭha, a felin a phur thei hle a, mi invawng fel tak a ni. Amah chu ka hre chiang khawp asin, kan ina mi nen an innei alawm. A hmeichhia zawk ve thung chu le. Ani pawh hmeichhe hlu tak a ni. A hmel pawh a tha, mi hlim thei tak a nia. Pathian ṭih mi, ka nu phei chuan a fanu ang maiin a enkawl a, a zirtir ṭhin a. Lehkha ziak leh chhiar a thiam a, laphiar leh ṭhui par, puan ṭhui pawh a thiam a, zai pawh thiam tak a ni. Amah chu in in apiang em ni? Ni lo ve. Ka pa New Orleans-a a kal ṭuma a rawn lei a ni a, kan hnen a lo thlen tirh chuan kum riat vel a la ni ang. Ka pa chuan ka nu tan a rawn lei a ni. Mahse, a leina zat hi ka pa hian engtik lai mahin ka nu a hrilh ngai lo. Tun hnu deuh khan chu hmeichhe naupang ka pa in a leina chu kan hmu a, cheng tam taka a lei a lo ni reng mai a. Ka rin dan chuan he naupang hi a hmel a that em avangin ka pa hian a ngam to a ni ang. Chutih lai chuan Zora te hnungah chuan Kasi a awm a, Kasi chuan French pitar leh Zora inbiak chhung chu a lo ngaithla reng a, Zora chuan a hnung chhawn avangin Kasi awm dan chu a hmu thei lo va. Zora thusawi tawp chuan Kasi chuan Zora ban puamah a va kheuh a. A nih leh chu hmeichhe naupang chu tu hnen atanga lei nge a nih i hre lo maw? tiin tlangnel takin a lo zawt a. Simon Su niin ka hria, ziak ka hmuh dan a nia. Ka si chu a thu a, a thi dang ta a. Zora leh Madam Di Thomas chu an buai ta hle mai a, tih harh tumin an bei vat vat a, rawn hualtute pawh chu an hnar kiang a. Rei deuh hnuah ka si chu a lo harh ta a, bang lam enin a mittui a tla zawih zawih a, naupang tap ang maiin a inhnip ta hlawp hlawp a. A rilru erawh chu Pathian khawngaihna avangin rei lo teah a fanu hmuh mai beiseiin a phur thar ta hle mai a ni. A tawi zawngin Zawrhsel bian in a thlen hnu chuan Elizi an lei laia an thutiam ka si a pek atang chuan a fanu chungchanga a hriat duh loh chiang tak leh rinawm tawk a nei ta a ni. Tichuan ka si leh Madam Di Thomas te chu thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah tiin dinhmun thuhmun an ni bawk a, a fanu leh a nuṭa zawng turin Canada an pan dun ta a. Emily pawh an hruai ve zel a. Canada an thlen chuan USA atanga tlan chhuak Negro mite awmna bial zawng zawngah Zora leh Elizi chu an zawng kual ta ngat ngat a. Khaw pakhatah chuan Zora leh Elizi te Canada an luh tirh a an thlenna Missionary member Pastor pakhat an hmuh atangin Zora te chhungkua chu Montreal-ah an awm thu an hre ta a. Pastor hovin Montreal chu an pan ta a ni. Zora leh Elizi ten zalenna an hmuhna kha kum nga lai a lo ni tawh a, Zora chuan factory pakhatah mechanic hna thawkin an chhungkua a chawm a, fanu pakhat an nei leh tawh a, Haria pawh sikulah an dah ve tawh a ni. An chenna in chu Montreal khawpui daifem deuhah a ni a, an in chu a thianghlim em em a, thuk kiang lawkah chaw ei dawhkan a awm a, Elizi chuan Zanriah ei a peih fel diam tawh a, pindan kil khatah chuan puan hringa khuh lehkhabu dawhkan a awm a, a sirah chuan lehkhabu chhuar pakhat a awm bawk a. Zoran a hman chang apianga thiamna a zir zawm zelna hmun a ni. Zora chuan dawhkanah lehkha a chhiar a, a chhinchhiah a, a tul hle a. Zora, duh tawk ve rih la, nilengin kha dawhkan atang khan i tho dawn lo vem ni? Chaw leh eng i lo ei te pawh ngaihtuah ve la, tiin zanriah siam pahin Elizi chuan a ti a. A fanu chuan a pa ke rinchhan a din tumin a pa dawhkana lehkhabu chu a pawt thla a. Engtin nge Valte, vawiin chu in zawhna te i chhang thei em? tiin a zawt a. Thei e ka pa, keimahin ka chhut a, ka ti thei vek. Chuti tur chu alawm, ti kha a ni mai Valte, mahni inrin tlat tur i hria em? Nangni chu keini aia hun tha, dinhmun tha in tawng a. Chutih lai chuan kawngkhar kik ri an hriat avangin Elizi chuan a va hawng a. Elizi chuan kawngka bula lo awm pastor leh hmeichhe pahnih chu a lo lawm a, inchhungah a hruai lut a. Pastor chuan pindan chhunga hmeichhe pahnih an thut fel hnua inhmelhriat tir a han tum lai chuan Madam Di Thomas chuan a nau a hmuhin a insum zo ta lo va, a nghawngah a kuah a. Aw Zora, Zora, i u hi min hre tawh nange, i u ka nih hi, i u Amli a ti a. Chutih hun chhung zawng chuan Kasi chuan a fanu chu ngun taka en chungin an inthen tirh laia a fanu hmel hmang leh ruang am te kha a suang tah suang tuah vel a. A fanu hmel hmang chu a mitthla ah a lo lang iar mai a, a fanu banah a kai a, a awm nghengin a kuah ta ngawih ngawih a. Ka fanu i nu ka nih hi, dik tak chuan he thil thleng hi mak danglam taka sawi chi a ni lem lo. Canada rama tlan lut Negro pahnihte chanchin hi chunglai biala missionary te record leh notebook ah thawnthu aia mak tak tak hmuh theihin a awm teuh a ni. Chutiang chuan unau, nuta leh fanu, nufa, pafa, nupa tam tak chuan pawisak neih tawh lohna ram leh hnehchhiah taka ngaisak ngaisakna ram tlansanin he hmunah hian an intawk khawm hlawm thin a ni. Tunah pawh he hmunah hian nuta leh farnu, nu leh fanu te chu an inhmu khawm leh ta a ni. Kasi nun chu chawp leh chilhin a danglam nghal a, a nun kawng tluana a tawrh thinthawng reng renga a khawsakna chu a bo tan ta a ni. A bik takin a tunu chuan a lo kalsan tawh, a fanu awm dan thin kha a phawk chiah niin a hria a. Chuvang chuan Kasi chuan a tunu chu a fanu ai mahin a duatin a hlimpui zawk a. Tin, a fanu rinna nghet tak chu rinna kawnga a nu kaihruaitu tha tak a lo ni ta. Tichuan, Kasi chuan sakhuaah rinna nung a lo nei ve ta a ni. Madam D. Thomas chuan a pasalin a thihsan hnuah rosum tam tham tak a nei a, chu chu a nu a nuṭate chhungkaw tan sem ve a duh a, a nau rilru chu a zawt chhin a. Thiamna hi zir zawm leh ka duh a ni, ka u. Chu chu englai pawha ka thlak hlelh ber a ni a, thiamna ka neih tawh chuan engkim a tih theih tawh alawm, ka u. Tichuan, rei vak lovah an za vaiin French ramah an kal ta a, an rualin Emily pawh an hruai ve zel a. Emily chu French ram panna kawngah lawngpu pakhat nen an inchhar hlauh mai a ni. Zora chu French University-ah kum li lai kal hnuin a ram dik tak Africa-ah a hawng leh ta a ni. Africa rama a hawn leh tak chungchangah a thian pakhat hnenah lehkha a thawn a. Ka hma lam chhunzawmna tur kawngah thutlukna pakhat tal ka nei tur a ni, thianpa. Hmana i sawi tawh ang kha a nih chuan keimah dinhmun ngawt hi chu mi ngo ho zinga chenga kan khawsak dan tur hian engmah a harsa lem lo. Kei leh ka nupui hi vun rawng ngawtah chuan mi ngo te nen kan danglam vak chuang lo reng a. Kan danglam vak chuang lo reng a. Mahse, dik taka sawi chuan thianpa a var ho zinga chen hi ngaihtuahna leh duhna ka nei lo a ni. Ka pa chipuite tan hian engti kawng mahin ka tuar thei lo va, ka nu chi leh kuangte tan erawh chuan ka tuar thei a ni. Ka pa nena kan inlaichinna kawngah chuan ka nun hi ui leh sakawrte dinhmun aiin enge a danglamna awm chuang. Ka nu lamah ve thung chuan a ril a rah dik tak ka ni a, a dik a dikin ka nu nen kan inthen atanga ka nu awm tawh loh thlengin ka nu chu ka hmu leh tawh ngai lo va. Mahse, ka nu chuan a thih thlengin min hmangaihin min awm zel a ni tih chu ka ring. Tichuan thianpa, ka nu tawrhna te, keima tawrh ngei re theihna leh ka nupuiin chhel taka a tawrh chhuah hremna te, hmana New Orleans bawi dawrpuia ka u an hralh chungchang te ka ngaihtuah let chang apiangin American anga dinhmun siam duhna chhe te mah ka nei thei lo. Chuvangin thianpa thutlukna ka siam fel ta. Kei chuan hnehchhiahna tuar bawi atana nem ngheh ka nu chipui te nen awm hi ka tum ta a ni. Ka duh ber chu Africa khua leh tui nih hi a ni mai thianpa. Kei chuan hnam pakhat hi a hranpa liau liauin zalen taka anmahni kha an din theih ka duhsak a. Chutichuan Africa-ah ram zalen, independence ram a lo ding ang a. A tawpah chuan Africa independence chu khawvel pum hian a la pawm, recognise, vek dawn a ni. Nang chuan min dem deuh pawh a ni maithei e. America vawi hnihna tuar mek Mahni chipui unaute phatsana tlanbosan tiin, mahse, ka sawi ngam thianpa, kei hian heng mite hi hnuchhawna tlanbo ka ni lo, anni ho hi ka theihnghilh pawh a ni hek lo. Anih kei hi America ah awm ta ang ila, kei hian hetia phuar beha awm te hi a mal mala thlun hrui hi engtin nge ka sah chah ang? Chutianga mi mal mal phuarna ka zai chah ngawt hian kan hnam pumin kan zalen ngawt dawn em ni? Tichuan thianpa, keini ho hian hnam pakhat, ram pakhat kan ngaihtuah chhuak ang a, kan din tur a ni. Africa khawmual pumpui tan kan thawk tur a ni. Harsatna tam tak paltlangin ram pakhat, hnam pakhat kan buatsaih tur a ni. Chutih hunah chuan khawvel hriatah kan hnam aw a lo lang ve tawh ang a. Chutiang chuan kan hnam pumpui mamawh leh thil tul chu khawvel hriat turin kan au chhuahpui dawn a ni. Chu chu a ni mai, thianpa. Kei hian mimal te te chung thu aiin hnam pum tana pawimawh ka thawk zawk tur a ni. Tichuan, tum fel tak ka nei fo thin a, kei chu tunah hian Liberia-ah ka kal ta e. Chu chu hnathawhna hmuna lut ka ni mai. Bawiata zalenna chang Negro te tan chenna tur an siam sak American colony ram pakhat niin 1920 khan a lo piang a, 1947 kumah Independence ram atan an puang thei chauh a, thawnthu a Zora thusawi hi a chi leh kuang te zalen tan mek ramah. ka kal dawn e a tihna a ni. Chutah chuan ka theih ang leh ka thiam tawkin ka thawk dawn a ni. Kan hma baka harsatna zawng zawng chu kan do anga hnehna kan chang ngei ang. Chutiang chuan kei chu kan ram leh hnam tan ka nun hi ka hlan dawn a ni thianpa tiin. Chuti chuan Zora chu bawi nun atang te, colony nun atang tein zalenna a lo nei ve ta. Negro ram pakhat Liberia ah a nupui fanau, a u, a pizawn te nen an lut ho ve ta a ni. Madam Dee Thomas chuan America rama an awm lai atang khan Kasi fapa chu a zawngin a dap vel reng a. A fapa erawh chu a hma daih tawh khan Canada ah tlanin a lo zalen daih tawh a. Madam Dee Thomas chuan Kasi fapa a zawn hmuh hnu chuan a tanpui a, Africa awm tawh a nu hnenah a kaltir ta a. Tichuan Kasi chu a fapa nen pawh an inhmu leh ta a ni. Zarselbia chuan a nu hnenah a thlen ni tur lehkha in a hrilh lawk a, mahse Pu Tawma nena inhnamhnawih lam eng thu mah a ziak tel lo. Zarselbia lo thlen dawn ni chuan an ina mi zawng zawng an insingsa sung sung a, Pi Chloe chuan silhfen thar inbelin zanriah a siam a, hla vak loah Pi Selby a thu a, Khaile, chaw ei ka peih ta e. Kan Pu Zawra duh zawng tak a ni. A nih leh ka pi, ka Pu Zawra lehkha ah chuan Putara chungchang engmah a ziak lo em ni? tiin siam pah chuan a pi chu a zawt a. Lehkha ah chuan a ziak lo va, ka lo thlen hunah engkim kan sawi dawn nia a ti ringawt a ni. Kan Pu Zawra hi chu heti hi a nia, a lehkha thawnah englai mahin kimchang takin a ziak ngai lo va, Pi Chloe chuan a ti a. Pi Selby chu a nui deuh sang a. Kan suangtuah chhin mai mai a nia, tunah hian putar chu lo haw ta sela, a fate, a fanu te a hre tawh hauh lo vang. A fanu Polly pawh hi han en ta che, eng angin nge a len tawh? A kalsan dawn lai kha chuan kal pawh a la kal tha thei lo va, tunah chuan chhang leh eng i lo a lei thiam tawh asin. Pi Selby chuan thawpui a la a, a fapa lehkha a hmuh atang khan Pi Chloe tan a rilru a nuam tawh lo va, lehkha a pu tawma chanchin a lan lo vangin chhan eng emaw a awm ang tih a hre tlang nghal mai a. A nih ka pi, pawisa chu a inring sa vek tiraw? Inral ring sa vek e, Chloe. Kei chuan hmu ngei se ka duh vang a nia, a tan eng angin nge ka thawh a, pawisa engzat nge ka thawh chhuah hmu ve se ka duh a, tunah pawh ka lo haw mai pawh a, ka thawhna chhang dawr neitu chuan ka haw an phal lo khawp mai. Ka putar a lo haw dawn tawh ang tiin nasa takin ka dil a, chhang dawr neitu chu a tha tak tak a ni. Pi Chloe chuan a hnathawhna a sum hmuh chu a khawl a, Putar a lo thlen chuan hmu ve se a duh a. Chuvangin Pi Selby hnena a pawisa dah chu dawhkan chunga pho chhuak turin Pi Selby-i chu a lo hrilh lawk tawh a ni. Chutih lai chuan tawlai lir lo lut ri an hre ta a, Chule Pu Zawra a lo haw ta e tih pahin tukverh kawngka bul a thleng nghal a. Pi Selby chuan kawngka puia chhuakin a fapa chu a lo hmuak a, Pi Chloe chuan pawn lam thim chu hlauthawng takin a thlir a. Aw, Pi Chloe, Zora chuan Pi Chloe chu a pan a, a kut a hmer chungin, Ka neih zawng zawng pe a lei ka tum a, mahse, min zui thei ta lo a ni, a tana hmun tha zawk panin a kal chhuak ta. Pi Chloe a ti a. Pi Selby chuan hrehawm a ti hle a, Pi Chloe pawh a ngawi ta reng mai a ni. An zavaiin chaw eina pindanah an lut ta a, dawhkan chungah chuan Pi Chloe pawisa a awm a. Heng hi, heng hi. Pi Chloe chuan pawisa chu kut khur dar darin a hum a. Heng hi ka hmu duh lo, ka hmu duh lo. A nia lawm, ka hria asin. Chhim lama an hralh atang khan a thi ang tih chu ka hre sa reng mai, a ti a. Pi Selby chu a pe a. Pi Chloe chu a inher thut a, pawnah a chhuak ta daih a. A awmdan chu thin tawt insang ruh teuh hmel a pu a. Pi Selby chuan muangchangin a zui a, a kut lehlam a vuanin a kiangah a thut tir a. Aw Chloe! Pi Chloe chu Pi Selby ko ki nghengin a tap ta a. Ka thinlung hi a kehsawm zo ta a ni, ka pi. Ka hrethiam alawm. Mahse kan tlai ta a ni, a mittui a far zawih zawih a. Zora chu a nu leh Pi Chloe te kianga kalin a hnem vel a. Pu Tawman thihna a tawrh chungchanga a chhuan awmzia a sawi a. A thuchah hnuhnung ber te pawh a hrilh bawk a. Thla khat a liam hnu tuk khat chu Zawrselbia chuan a bawih zawng zawng an ina pindan zau takah a ko khawm vek a, zalenna certificate a ken chu an zavaiin a sem theuh a. A tirah chuan Zawrselbia thil tih dan chu an zavaiin mak an ti hle hlawm a, an inthen darh tur chu an zain an lungchhe hial a, thenkhat phei chu an tap hlawm a ni. Thiante u, tunah hian in zavaiin zalenna ka pe ta cheu a, hemi avang hian kan inthen darh vek dawn emaw tiin in rilru a nuam lo tih pawh ka hmu a ni. Dik tak chuan he thil hi nangni nen kan inthen ang tihna a ni chuang lo, inthen pawh a tul bawk hek lo. Hetah hian tun hma angin hna in thawk thei tho va, keini pawhin tun hma ang bawkin kan mamawh tho che u a ni. Mahse thiante u, kan phuar beh che u a tul tawh lo. Zalen nu, zalen pa in ni vek ta e. Hetah hian hna in thawk thei a, in thawh ang zia zelin in phu tawk thlahlawh in hmu dawn a ni. He thil hi a hlutna danglam zia chu leiba ka neiin emaw, lo thi ta pawh ni ila emaw, tuman an thuin an hralh thei tawh dawn lo che u a ni. Tichuan thiante u, he huanah hian tun hma anga in thawh zawm leh theuh ka beisei. Chumi rual chuan Zalen nu leh Zalen pa te hian in zalenna chu engtia hman tur nge tih pawh ka zirtir dawn che u a ni. Nangni ho hi zirna hre bel thei vek khawpa mi tha in nih pawh ka ring a, in zavai hian thiamna ka zirtir dawn che u a ni. Thiante u, tuna in zalen avang hian Pathian khawngaihna chu hre reng turin ka chah duh che u a ni. Chutah putar mitdel sam tuak tawh hian Pathian khawngaihna hriat rengna hla a sa a, an zavaiin an lo zawm theuh a. Thil pakhat ka sawi duh leh chu ka thiante zawng zawng hian kan thian tha ber Pu Tawma chu englai pawha hre reng theuh turin a ni. Zawrselbia chuan a bul atangin Pu Tawma thih dan leh chibai bukna a thuchah hnuhnung ber te chu a hrilh a. Thiante u, kei hi engtikah mah bawi neitu dinhmunah ka ding tawh ngai lovang tiin a thlan chungah Pathian hmaah chhia ka cham tawh a. Keimah vang hian eng ang mi pawh Laina te then darin a thih ang hian ka thih tir lovang ka ti bawk a. Chuvangin tunah zalenna hlimawm tak in lo chang ta hi ama thatna zar a ni tih inhriat ka duh bawk. Hemi avang hian a nupui fanau te hi ngaihsak theuh turin ka duh bawk che u a ni. Pu Tawma buk te in hmuh apiang hian in zalenna hi hre chhuak ziah ula, Pu Tawma tih dan hmang hi hre reng ula, Pu Tawma buk te hi a rilru dikna, a rinawmna, Kristian tha a nih zia tilangtu hriat rengna lo ni se ka duh. Ka thiante zawng zawng pawh hi Pu Tawma tih dan hmang zui theuh turin ka sawm che u a ni, tiin a tawp ta a ni. Tikhan Pu Tawma in a lo zo leh ta a, min ngaihthlak sak avangin kan lawm a, reilote ah thungaihnawm tak nen kan lo let leh thuai ang.